Bravely J Foundation channel thlirtute che bei ule. Britain ram lal thar chungchang te leh Prime Minister thar chungchang te kan thlir anga tichuanin kan channel te min lo thlir sak a min lo puih zel turin kan ngen cheu a ni. Queen Elizabeth Second boral hnuah tunah chuan Britain lal thar Charles chuan a pawisa nawi Note leh stamp chu zawi zawiin hman chhoh a ni dawn tih Royal Mint ceo Annie Jessep chuan a puang. Hetih lai hian Bank of England thuneitute chuan King Charles lem chuan a pawisa note hman chhuah theih hun chu kum 2024 leihawl velah hman a nih an rin thu a sawi. Thuneitute sawi danin Queen Elizabeth lem chuanna pawisa nawi tluk leh ding awn 27 vel lai a la awm a, chuvangin King Charles a chuanna pawisa a thlak a nih chhung hi hun a la duh rei dawn a, Lalnu leh Lalpa lem chuanna pawisa hi kum rei tak chu hman kawp a la ngai ang an ti ni. Royal Mail thuneitute sawi danin Lalnu lem chuanna stamp chu Lalpa Charles lem chuanna a thlak a, thil thar tur a ni a. Tuna Lalnu chuanna stamp lo siam sa tawh hman zawh hunah Lalpa lem chuanna stamp chu theh darh a ni ang. An sawi danin Lalnu lem chuanna pawisa leh a stamp te chu hman zawh a nih hma chu khawiah pawh la hman a la hman theih anga a la nung reng dawn a ni. Tichuan, Pathian ṭih ram ni tla seng lova ro lo rel tawhtu England, Britain ngei khuan an ram inrel bawlna a chi rih tak em avangin tun hnai hian Prime Minister an inthlak zut mai a. Tichuanin tunah hian ringlo mi milem betu Rishi Sunak Hindu pachal ngei chu Conservative Party atangin ni 25 October 2022 atang khan England Britain ram Prime Minister ni turin a dinhmun a sawh nghet ta a ni a. Hetah hian keini ringtute pawn kan inhmakhua a, Lalpa lo kal leh na ni a hnai tawh tak zet a ni tih kan hriat theihna tur a lo ni tawh a, chuvang chuan ringtuten enge kan hmaah lawk hian he a taka kan hmuh khawvel a thil ropui te ni lo Lalpa ropuina thlarau atanga hriat chi thlarau thil tih theihna kan hmachhawn mek dawn a ni a, keimahni lo inpuahchah a kan inpuahchah chuan kan inpuahchah thlawn ang marawh chu kan Pathian nu ngei chuanin min zirtir zel ang tih kha kan hriat a, kan kalpui zel a tha a ni. Tichuan, Mathai bung 24, chang 32, thum thum leh thum li hi han ti rih ila. Tichuan, theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A tang a lo nova a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin. Nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tih hria ang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, chung zawng zawng chu a lo thlen kim hma loh zawng tunlai chhuan te hi an ral lo vang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. Lalpa'n malsawm cheu sela, he khawvel chhe tawh tak karah hian Lei lamah rilru te nghat lovin, lei lama rilru nghattu, lei lama tuhtu chuan lei ropuina te, lei mi vek a seng dawn a ni chhiatna te thlengin. Chuvang chuan thlarau lampanga Pathian beiseitute erawh chuan thlarau vek a sen a seng dawn a. Tichuan kan Bible chuan thlarau a awm rawh u tichuan tisa chakna te in zawm dawn lo nia ti, tisa chakna zawm dawn lo tur chuan Kan zawm dawn loh chuan thlarava kan awm a lo ngai reng a ni a, Lalpa hi a lo kal leh ngei dawn a, chu mi a lo kal hun atan chuan kan dam laia kan thil tih te, kan dam laia ti tura min tih te kan tih zel a ngai dawn ta a lo ni a. Chuvangin Lalpa lo kal nia inbuatsaih a, Lalpa lo kal ni tur atana he kan dam lai ngeia inbuatsaih tura min puihna, min hrilhna, kawng min kawhhmuhna hi hlen chhuak turin Thlarauvin Thlarauva inhnenah Lalpan hruai awmpui zel cheu rawh se, in lawm e.